vậy là chuan kan thalak kan ro deuh deuh ho kami social media te kan post dona Instagram ate anga polo ni ta se khatiang kha ari size dan tur kan ron soinga hemi kan hriat thiam thei dan tur chuan website lian deuh deuh te lutai la thena chuan an embed ta copy thei lo ta ma se thena chuan tero te fia deuh ma se ti len dona lian thei mi alo te kha nom ta kha kha nam changkang zok le photographer tha zok tam tak te kha chuan lo mang vio thina kha thil kha chuan tuna kami an ron ti dan than thin kha karon soinga thil ho deuh si ma se hrit lo chuan har ve deuh ania apoi mo don chawa chan chu social media kan mang na sa to sia chu baka mizo ram anga chuan copyright han claim a han ti vak vak te kan hre thina kami ni wang khan kan thalak social media kan phau chu tur te khati ngang kha resolution loss si lo fia tho si resolution loss lo han ti ka chuan kan ti tet ka chuan a loss don chu ni tho ma ro chu social media takin nan phone ate kan enta computer apo kan en mai fia a lang kal tho si ma se size lian thei si lo copy dona han print dona khati ang tak tak tlak thei si tlak chung si lo kha ti dan om ta ni tam jok chung kan hre to thonga maro chu hemi thang thar jok te tiang la khoi tam lo jok te le ange ke mani photographer pui te nge ngei tapon an hre ta na tha ka ti chu kan ui ang chi deuh kha chu khating khan kan tianga social media Facebook vela lang fi kulanga chuan ma se han copy a paste a han thil danga hat lo mangdon ta po ni ta se takin nan lekha bu cover lo mangdon ta se arukin mi in a fi zo don to lo ni khating khachun khating em han print chur tur khachun chu ol cham deuh mai o ma hei he thalaki aizol tha chite lui kor ti la chite lui khami vel khani ta hei he tai kan enzel ang he da phei nei hui fang te polang phei lek lek ta tlai vel hi chite veng khani ta he tilai hi tuna district jail ni ta khuni ani thina ni kan opan lai chun he milam am veng tlai jail phei vela thing kan om thina chunglama te kan seilen na veng ani ve a angai ka ngai ve thin khop mai ke pon kum som panga vel top kan oma ei tlai vel hi kan hrebek anga pia phei vel ta he ta kulikon phei vel ta he alang ve kala hi kalak na rei to hemi tuma kala khian D90 ka mang in ka hria Nikon D90 lens kha tamron 1750 2.8 nan VC ka mang ani alo lak that ve thei viewa chuan post processing hi chu kan khoi ve thawa zep tur om lawa ma se khabi ni rual khan landscape photographer chuan kan hret ve tur chu mi mit la thei tur dawa post processing kan khoi pon khoi ve thim te khangai ta ni mol mang ringot khachu raw footage ringot khachu ti ngai na bi ka om vak lawa kha kha chumi awang tak chuan ani photoshop te lightroom te khatiang hei tuna phai chuan a tha tol to ka luminar te on one ti vel te ron om trau to chumi wang chuan khovel software sim tu te pon ron develop chak em em hei hi therapy hi man thim ve tum tur ani thatna om zela chun na china atira ka sei tong khan khami kan sei aka ron sei kha kan ti don ni he ta hian hei hi tero te si fia deuh anga lang thau si turang khan kan sim dona chuan file a hin kan kalang he ta photoshop a file a hin kan kalanga chuan mung chang ta in en tha zelang ange ala shelo tan khan kan en tha zelang tai hemi file atanga kan kala hi hei export ti a hian kan kaldon ta ni export te hen kan kalanga chuan save for web legacy ro inte ta hei shortcut key hi an renga alt shift control s hemi hian shortcut a alu thei thota ma se shortcut hrelotan kha chuan hei headline kan kalna hi file export a save for web te kan kaldon ani chu hei hi kan kalanga ta hian lo an chin ula ta hei ta hian amai na ron lang don ta ni kan khola muan deuh kha chuan amuang ve dawang chuan hei he ta hian aron lang ta hian hei png po hina theya hei file aron gif te png 8 png 34 ti thei ta png po kha kan post suak thei to ma se jpeg ka hian
kaltai la minol pun kan manani wang khan jpeg kan kalanga chuan resolution kha chu hei ta hi ami a quality kha kan du dan tur kha ta hen om vek ta enga po hin lo da taila chuan quality hi khola kal tut mai ge po hi 100% om ta chuan apoi mo ta bera chu jpeg kan data he ta hin image size dia hin kalta ni hei hi alien a size alien ang reng lutuka ta hian an entaila hei tak kan resize don ta ni sangli zani somret pariata om ta hei hi tekin nan sang khata han da taila chuan an nuai wei takhan ta hei thi chu 664 auto in rong kalta chuan heta preview a hin kan kal don ta ni preview kan kala hei hi I monitor a ron lan da tur kha ni don ta preview kan kal hi hei ala lien lu tu ko ni hei po hi ala fia kul ta kami kha kan la adu aina la lien mange kan la ti chuan a quality kha hei ta chu screenshot ta pon se la fia zawanga ti kha la ni kha ang vela la di kha chuan kan ti thale don ani eta hian hei hi 600 ta kan da chinang 600 ta chu na te deuh tonga 8.399 chau ni to preview kan kal le don ta ni hei han in monitor khan han ti lian da tin a fia tero te in heta hi fia de na ron lang to ta ma se a size hi a te to lu tu kan ni kha nakina chuan enlarge don se enlarge vak nai na to lawang hei hi kan du chuan tuna 600 vela kan kal 600 ta kan data hei kan du chuan tan safe kan kal mai don to a chuan khami aya te sin ala fia zawem ti kha kan en le don ta en le du taila 600 in ta chuan 400 ta kal sin la 400 ta phei chuan hei 8.266 to heta preview kan kal le chinanga ai monitor kha display kha full an da taila tero te si fia deuh khana lang to ta a size 95.83 hei te tol tuk hei phei chu ai nga po hi long ta se hei hi nakina thei ngil mi lo in khating han kan thalak kan ui ang chi social media kan post so tur ra kan ti thinang 400 te chu te deuh mai the 600 ta da chinila hemi hi he tai kan kal le lo konga hemi hin jpeg kerlo pon png te pon a thei vek ti kha riat ve tur ni ma se jpeg ki kan man thin deuh wangin jpeg ki kan ang lo menga chuan 600 hei avant lang tok vel tura ngai taila size po hei tai kan munga mai ka chuna len deuh hi chuan hei hi kan man tangkai thim chuan thil tangkai lu tu ko ni ti kha social media kan thalak post hu tur ang chi kan ui si min mu se kan du si ang chi te kha khating khalo ta se khating kan mang thin don ani chuan ta hian safe kan kalanga a safe na kha chu nangmanin tekin nan folder in sim thran pa engamo khamia in da hal zel tur chun atluk chum lo an tun desktop lo da chin taila ta hin desktop a in save dona heta kan chu konga heta he desktop a ron om to ta ei tero te si fia deuh khan om ta hei social media vel chuna the chu kila tok vel lekang tin han ti len tak tak don hei han ti le na ma se fia zo to lo ni a lien tur ka chun ti mit longa ti ange ani na turanga ron lana kha chuna fia thau ta min lo copy ta se enlarge zone ta se athalak hi print lak quality tak tak kha chuk to lo hei asai sa kha kan du hei aya te kan la du phei chuan ala ti te thei vek ni ti kha rila hei han en ma ula te asai slan tan po hin hal to menga resolution kami ange hate le wait kan ti te to wang khan hei hi tam tak zok chuan kan mang tang kai thei tura ngai la athaviong chu kan zirlai pakhat ni ta se chuan kami tuna karon so tho hetlai watermark ka da sa anita watermark kha indule indalut anga kami at watermark indalu sa kha resize daula aul samang renga jpeg save hero bokan psd file po khalen ta se chuan anua watermark da khati save that le ngai lo khan chuan a fil file dona a enga po khalo a eng ti zong po khana thei thau ta ma se ol sam dan tur le hun helo zong le thil han ti zung thei dan tur a ka chuan kan thalak kami psd file kan watermark kan da photang kan du na la ya chuan
headline na china ka sei tong kan sei non lenga file kan kalanga exporta chuan save for web tia hian hei hi min website then khata thalak an ron dan ron sim dan khani tani fi deuh sin kan hmuwa ma se copy dona copy tlak mi lo khan size kha compress te vak thosia khati ngan ron ti dan thin khani hei hi a chhor tangkai tur tan chuan thil thatak anianga ma se tamzo khi chung kan peilowa kan ti nok noka amaro chu khatia photoshop patang resolution kan han pai pop ai kha chuan hei poi photoshop tho chu nit na ani tho nangin khatia kan han ti thlap thlap ka chuan ani na tur ang thlap khan alo ni jok ani ti kha shit ve me ve tha chu chu alo chhor tangkai te in pal takin le nakina enge mo tangkai pui tam tak inom tur ka ngaya chan chu web developer te pon ken lo mong khatinga khan lo thim lok be ta kha tha a chuan a begin mizo te social media kan advance em a maro chu thil tak tak han ti don hin nge kan thiam hi a thena chun limit chin om ve ta in en pe mi lo ta kan om ve thawa a then thim chak tak tak ni ma se tinga kan thil soi lo ngai tha a lo ti zel ro ti te pon om ve thau ta pani khat lek pon ma lo son se kha kha kan that pui na tur ani ti kha kai chung ka ring ve tlata hei po hi ma son pui kan om ngei ka ring chuan enge mo har sanna in nei kha chuan ka sei tong khan kami group rang rang ata pok an om ho tho ka tinga pokhan in zo mai ni se chuan adang po roti chho zel kan tum don nia